Aw vawiin chu hei helai hian van sang tha a kan pa nih khi aw pel e pet clinic ah hian kan kal a maw vawiin chu hei eng nge mawni kan ti dawn a aw feet ruk leh inches hnih vel nih khi aw umm tah hian Vicky kan hruai a ni kan lut chhin ang hei hi Bawngkawn khulai khu Mahindra tah deuh khanin umm. Greenwood Hospital a awm a chuan kan lut chin ang tah hian umm tah hian Vicky kan khung a aw Vicky aw ai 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 tah hian a chhul kan la dawn ni vawiinah hian aw Vicky umm a nula tawh lutuk a. Naute nei lo se kan duh kan chhang che sia kan buai dawn lutuk a umm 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 hei hi hei vaccine la tur tho tiraw umm hei pawh vaccine la tur a nia hei doctor a lo thleng a vaccine te an han la ang a ai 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 keini pawh Vicky pawh ngawi hmak tawh a miau tawh miah lo hei. Mel tawh lo re re a thla muang deuh tawh aniang umm umm nuam reuh lutuk hei te umm thil chi hrang hrang an zar bawk a in chiu maw ang tiraw chhul lak dawn hian eh aw ngai ang aw an tal nasa dawn lutuk a aw. Aw. Eh. Ani chu. Umm Vicky chhul kan la dawn a ni. A nghawng awrh loh en la a pa. Khei maw sawt sawt ti lai kan en ang khei maw kan en chhin khei lai nge sawt sawt an tih dawn a umm vaccine an la dawn umm umm hei thla engzah vel nge an zawh teh hi eh. Hei vaccine an la dawn a ni ni hi maw eh vaccine an la e zo der mai an van talsam em en la ve leh dawn. Aw nia ana ti ana ti ve ang em le chiu kha. Eh a nih chu nih chu zai atanga ni sawm hnuah thui phelh hnuah umm vaccine kan la dawn nih chu chuan hei tunah ui hi chhul in la dawn mi ka pi ui hi eh a pa maw hei chu a dam lo in entir ringawt dawn eh eh thak maw umm Vicky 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 aw Vicky Vicky kan hmu thei che vaih te Vicky Vicky umm a pu in a inhmeh tur awm chi tam mai te a eng hi nge tlo deuh tur kan en ang e nalh hlawm lutuk khi te mau mau te chu hetlai velah hian nalh deuh a awm ang hei kan laksak dawn nia hei engzah man nge ve te dang ho hi zah maw englo a khawk hma viau em hemi hi e a khawk chi ni miah lo. Zawhte ah chuan an ning lo ang tiraw chuangin a hma kan hman tir hi pawr nasa lutuk a maw ih ui engtin nalh reuh lutuk hei hi cute hi tiraw tlai ho hi engzah man nge eh aw heta mi hi kan thlang dawn nia a nalh deuh hi. A ning lo ang chu maw umm a nuh deuh ha hei hi a nuh deuh ang at rawh hei hi nalh deuh eh a bak hi chu a in ang tlangpui e a yellow hi kan la dawn mawni le duatpuian yellow duh sia a pa yellow hi kan lo la ang aw umm hei kan family englo bi a awm bawk si thal tawk phei zu thlum thlum. Umm hei kan han la nge a nalh lutuk hei zahnih a inhmeh dawn lutuk e. La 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 khai lut phawt rawh a pa tal chhuak palh ang umm le kan han luh pui ange ah umm. E a a vawikhat hriatna kha thip sek dawn nih chu hetah hian la la rawh aw a pa tah hian umm hetah hian tah hian tah hian umm Vicky kha aw Vicky kha aw a hmel a tha nia aw aw lian tawh a nau a pai hman kan hlau lutuk a maw Vicky Vicky a hetah hian a thlukah khan a pa vuan bet rawh. Umm tah khan amah ti zui turin umm kahit na la ni lo maw a hei chiu mut na la ni lo zawina puitu ni phawt e vei zang i chiu dawn a a i pawm hneh daih zawk ang umm a nghawngah khan vuan rawh le umm. Tahan vuan la umm umm ti hian i va vian thuam lo hei tah hian ti hian tan ti rawh ti hian aw ti khan umm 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 a tal zawk dawn nih chu umm umm ei umm aw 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 kha i vawm hneh daih zawk lawm vuan ila chu ka vuan hneh miah lo ang a bawmah dah leh hrih lo mai rawh a pa eh eh. Khawi ei tur kan pe dawn a mi? E ei rih lo zawk se maw? E e umm umm aw aw an luak ve thin e e e. A luak vak lo hei hi maw a hrisel reuh tuk a a luak vel pawh kan la hmu vak lo aw a rawn luak an digest ve vak si lo a e a nih chu khi zawh te vawn dan chu a pa helai te hi an dah a nih hi hei zawh te chu khawmi an ke leh an lu ah vawn tur te an ti a nih khi maw. Hemaw a pu khan a vaw a vuan hneh em? A pu khan a vuan hneh em? Hei a damlo jeep khaina te jeep khaina te zawh te damlo jeep khaina te a awm a hei helai hmun hi umm a tha an ti lutuk a maw zawh te chhul han lak nan te khan a dam hma a hmuam hma te ahh a zau lo a an tia amah hi doctor Lalhmingmuana Sailoma hmingah a nia Puma hmingah maw. Hetai chuan tlangval a la ni ni hi 2012 vel chuan aw a thiam lutuk an tia chu chu Ramhlun North atang khan hemi Bawngkawn Greenwood chhak mai hi nia Greenwood ring kan han tlan a vei lamah maw ih Suzuki vel han thlen chho hma si khan khulai Mahindra chhak lawk mai teh khu nia chuan ahh Ramhlun North atangin a hnai bawk sia kan han kalpui mi Vicky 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 a fel em em a zawi tan a ni maithei tiraw a pa a mitmeng te zuai deuh lo maw e la zawi lo umm nichina khitlai a i kal chho kha sawlai nu khanin ehe i mipa rawn hruai khi van sang em em a tia fit engzah nge niang fit ruk te a ni lo maw tia ni daih e ka tia fit ruk leh in ti hnih dawn a ni ka tia umm. Vicky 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 Khe maw an chiu zawi lawk kei ka lo pawm ve lawk dawn mi duh leh. Nau a neih chuan kan buai dawn. Hmuhnawm a ti vel tuk. Mi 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 bawk bawk te dam lo an enkawl lai saw saw a en ve chak a lo en ve vak a ni. Umm a zawi deuh na khan an chiu a a zawi rih khawp mai a umm nakin deuh hlek ah a chhur kan la dawn a ni chiu na kha minute sawm ten minutes kha nghah ngai a maw Vicky aw a hmeltha ania aw hmeltha te aw hmeltha te a nih hi hmeltha te umm hmeltha riau riau te a nih hi umm hei ui pawm dan tur te ti hian a kuah dan tur te a awm nih hi maw umm hei. Pakhat an enkawlna khan rawn spray fai leh vek a aw ran pawh hi An dam loh ten an inkai chhawng ve thei emaw fimkhur hi ngai a. A Vicky tih kha aw a van fel tak e aw umm umm. E a vawi hnih nan cheu leh dan a nghawng ah khan vuan leh la a pa a nghawng ah khan vuan leh rawh lalu umm a nghawng khan chelh leh tlat rawh umm umm umm. Vuan nghet tawh le. Aw tawk leh ta vawi hnihna aw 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 umm umm tawk leh phawt e. Umm vawi hnih an chiu tawh a, a vawi hnihna sawn a ka ti tui lo ve saw umm nam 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 a tia aw kha a luak dawn e luak dawn niang ka khawngaih lutuk umm umm umm. Ehh chu chu lawm a lian tul tuk a hur tep tawh ang kan ti reng a maw umm hei kan ziak vel e aaa puma hming hi fel bawk si nuam lutuk umm umm aw eh sign thlap a ngai eh khawi a pa in han sign rawh se he he sign thlap kha lo chuan tawh aw. Aw aw aw. Chiu mutna a ni tawh ta. A rawn harh loh palh ve a awm thin em? E harh chhuah zawh loh palh kha a awm ve thei maw? E chu chu engtia rei nge i khawihna turah khan engtia rei nge ngai dawn? Darkar a ngai em? E khawih pawh ngai rei ve nih chu tiraw? Aw. A theih lo a e. Zai chhung a rei vel tuk aw e. Aw mihring kan inang lo ang bawk han ran pawh a inang lo vek a tiraw an a chhul awm dan a zir khan a alsam in a harsa ve dawn nih chu aw. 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 E a nih chu. Aw. Umm. A zawina kha nia kha zawi vek tawh tunah chuanin. Umm. A heartbeat a tha vek kha aw a a a lungphu tha lutuk umm. Lungphu tha lutuk umm. Umm. Phalna thlap kha a ngai ve a aw. Umm. Aw, zaizaw phel leh turin aw. A lei kha i ti lut thei tawh mi? Ti lut daih ang khawngaih thlak awm tit te te mai lei chhuah kha umm. Aw, lei kan ti lut daih ang. Tunah. Umm. E. Tunah khan venflon vahna lai tur hi tifai tihna aw. A zai sak chu chu chulai chhungah surgery room a i ti dawn mi? E. Umm. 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 Tunah venflon an vah tawh dawn e. Chiu hlumna tak tak khan chiu mutna tak tak khan an ti tawh dawn sia. Kha ha in kan thlen thleng pawn a mu ngem? E, chuan engtiang velah rei angin rawn harh ve mai? Chu pawh chu inang lo maw? Zawhte hi an mu rei a maw? Aw. I chang chuan darkar darkar rei dawn thleng. E, Thenkhat te chu hei. Khawih miah lo tur a ni ang tawh. Umm, kan han chiu a thenkhat chu i a zai laia pek nawn ngai zauh a maw? Umm. A ti a nih phei te chuan chang chuan i An an mu thawk rei pangngai ve. mai siin Aw. E, an tho pe lo ve e. Amah hi mut a duh hrim hrim a mu reng thei a maw? E, engmah tal tawh dawn lo nih kha. Mahse kha heartbeat kha tha a thaw, a thaw char char mai. Umm. Umm. E. A chhawk daih a, aw aw, zai chhung a rei loh chuan. Umm. Kei tak chuan ka tawngtai na ka tel a mahse chhungin khawm khan kan telh ngam lo a an a u te khanin in chhul in lak dawn in hruai dawn chuan kan thuk ru daih dawn khan tia kan hruai dawn loh kha ka ti deuh tlat a maw ni dangah kha ka ti leh vel a kan hman leh lo te kha ka ti vel a Vicky kan thuk ru dawn che kha an tia maw. Nia. E ti phei kha chuan a thawk pawh hriat tawh lo mi? A thaw muang leh e e e e chaw thawk chu a awm det det aw chhe te in aw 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 umm khawngaihthlak a awm ve em mai chhul lak te pawh tih mai mai ni lo nih hi a khawngaihthlak a awm lutuk umm. Zawhte kum khat a vawi li no an neih mai chuan tiraw duh viau mai la buaithlak tlat asin an in pu kual nasa thei bawk sia zawhte no nei chu maw. Umm. Aw. Umm. A nu pali aw pakhat bung leh a no nei vawi khatah pahnih pathum pali te an nei bawk sia tawh aw. Aw inthlah pung chak tak tur chu lo ni umm tihian kan tiang a kan family hian youtube channel kan nei ve a chuan a u te an kal bawk si lo tihian kan kan va khawih vel dan hi a u te kha pali lai an ni ve a umm u te khan an lo en ve ang a. Engtin nge heti lai thleng hi surgery luma a luh hma chu kan han cover rih ang a, bak kha chu zai kha chu kan la tawh lo vang a maw, kan khawngaih ang. Umm. Aw. E e chhul lak chhuah te kha show leh thei e that chu. An khawngaih thlak awm ve em mai a. Umm. Aw. Tuna mi chiu leh kha eng nge? Tuna mi chiu leh kha eng nge? Na chhawk na e. E oral feed turin e umm injection nghal phawt rih aw aw. A harh tawh kha chuan inah kan injection ve thei dawn si lo va umm a ka pek chi aw. Venflon kha aw. E tikhan i i zaina lai tur kha i shave leh fai leh dawn e e e. Chhulak te chu hrisel tha pangngaia zai kha a ni sia. Aw. Chu chu Venflon han vuah pawh khan a chang chuan Lo che ve reng an nia, an hlawk a tih tak chuan tuna kan chiu mut kha chuan reform pawh kha har miah lo ta. Aw har tawh lo va umm. A tuk tuk leh maw an dam that tawh An dan that tawh chuan venfan chu peih tawh teuh lo mai ta rawh umm. Khati lai zawn ah te han i zai dawn tihna tiraw tah hian e a ser kha zau ve dawn em le mahse an chhul condition a zir khan e e e a neih chu. Umm i la phei dawn aw ti hian aw e aw a tin an tan sak vek dawn a tha sin ti hian ih nakin min ham na thei dawn lo a ni umm na tih nga ti nge ka chhul in lak nga ti nge na min tuar tir alo tih pawn min rawn ham na thei dawn lo va a van tha e aw a rawn sei ve leh mai dawn tiraw nakinah. Sei hle tak mai aw. A u te hi ham thin a maw na hi in tia. Tih chhan chuan a tan vek theih zawk a maw? E, tan tan chak kha pawi lo maw? Hei hemi a var chin ang maw? Khawi maw? Mihring na kan tan ang ni ta. E, a var chin ang kha. E, a nih chu. Lo tan sak ve kha pawi miah lo maw? A nek a tar kha chutiang reng reng hman a ngai ang tiraw? In khaw lem nangmahni ni. E, that chu a tan theih mai ang amah hi fel lutuk a maw? Aw la lo kal kan lo lawk a nia. Engemaw kan decline vak. Chhan chu pawm loh thleng kha la lawk lo lo ang. E a tin te chu sei ve hle mai hei te. Aw. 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 Umm tikhan in zai tawh dawn. Dar engzah nge le apa lo en rawh le. E tunah hian aw zaina room ah an la lut chiah e. Umm call lo kal hi ka ni la tawh ang e. Umm hei chu a thin a lian a engtin nge in enkawl dawn ven e drip in khai e hmeltha si khawngaih tlak awm lutuk aw. A luak thin a mi elo dai englo i hman mat i hman e zun a cheh dawn oi ka khawngaih lutuk jeep a luh han zun a cheh dawn e kha kha mahni pawn hriat ve tur nih kha an dam lo in maw hmang chang in vawn hre em em hei dam loh vel hian tiang hi kan kawl a hman leh mai na hi van hi maw aw ani chu keini chu tah sawn surgery room ah a awm a chuvangin pawn lamah kan chhuahsan rih ang a. Tihian an khawih chhung kha pa nen hian pawn lamah coffee te khan insawi a then chu 40 minutes to 1 hour vel khan khawih dawn a maw chuvang chuan ah kan chhuahsan rih lawk ang kan inkhawngaih ang a ti hei ah surgery kha mi a chhul an la chhuak tak tak lai kha chu a zai ka kang a han ih enge ih zai position te han a phar diai deuh a maw ka ngaihthlak awm reuh lutuk a umm pawn lamah kan chhuak daih rih ang. Umm khami kan clinic pet clinic kan kalna atang khan hei ahh helai hi Mahindra ania chuan helai hi Greenwood hospital ania chuan a piah deuhah hian hemi ah hian helam hi Brigade peng kha a ni ta maw khawlai khuan eitur kan zuk zawng teng hla deuh kalsan chu kan ngam chiah lo deuh a hnai vai deuh si ah kan han kal ange Tui hmel tawp vaimim rawh hi aw tui dawn lutuk umm heti lai velah hian ice cream tui deuh hlek a awm ang helai hi Greenwood hospital kha ania ice cream tui deuh hlek a awm kan ring tan kan han ei a nia saw saw lai sawn ah la cafe little Aizawl tih cafe L A tih a awm hetah hian kan han lut chhin teh ang a nuam nge nuam lo. Ka han lut chhin ange. Tah hian kan lut chhin ang aw. Chuan hei hei an menu hi kan en chhin ang hei a tam khawp mai. Enge hei tah hian maw. Hei thil an ngah lutuk mahse kan ril ṭam lo kan ei vak lo vang a englo vel hi kan ei ang cold beverage ho hi kan en ang umm kan ei tur chah te pawh a lo thleng ta e hei pawh tui dawn hei chu ka siam thiam ve reng mahni pawh ka siam umm hei pawh hi tui mai mai ang ei ve rawh a pa umm thil kan ei zo a walking terrace ah kan lut leh dawn a ni kan zawh te han lo zai zo tawh em umm naupang thil kan pack tir a chuan tah hian kan zawt leh ang an lo zai zo tawh em awi an lo zai zo tawh a nih hi hei te e hei te chhul te chu hei a hawn thei em. Bawmah te daih la ehe hei a thawk a thawk a tha lutuk a van lawmawm em aw a thaw tha lutuk lawmawm lutuk ei ka khawngaih lutuk a umm khawngaih thlak awm lutuk a thawk a tha lutuk e hei ti kau rih lo ang tiraw ti kau a chi rih lo em e kan en chhin aw e hei te an zai uiha a va han thiam tak hei chauh hi nih hi. A va han thiam tak e aw hei te an lo zai zo ta vek mai ui kan van lawm em a fel fai maw e a la naupang ve deuh a tiraw mah te ui ha khawngaih reuh lutuk a kan van lawm em a kan lawm lutuk umm inah kan han haw na nge u ten an khawngaih dawn lutuk awi. Umm kan basket ah kan khung ta a basket ah kan khung ta e umm tan kan tar leh thlap rih ang aw tihian kan dah hrih ang umm umm kan zo fel ta e aw kan chhuahsan ang aw. Lately I've been Hei Vicky kha inah kan thleng tawh a umm hei min lo la lawk teh bete a rui nasa lutuk a damdawi kha pai chung chungin a kal kual a maw hei rin ai takin a harh hma a nih chu maw kal kual char char a khawngaih thlak awm lutuk a ka pawm tawp. Tunah ka pawm ei ang, mu tam se kan duh sia, hliam a tina palang tih kan hlau sia. Ih damdawi rui chung chung khan hei a kal kual a pai char char a maw buaithlak lutuk a kan awrh lawk mai nge umm Remi la awrh tir Engtia awrh tir engtia pawh nge tum a? Hei a hnung lamah i sawi ang bete a umm tiang Pangtilum hi an duh a maw tia kuah hi ti hi chuan a mu char char thei ang a rawh ve te dik lo a mawng hi kan siam tha lawk ang. A mawng hi kan khuh lawk ang e ai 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 ding dawn la ve. Nu hmel ka rawn ti lang dawn. Aw rawn ti lang rawh bete a la lo te in sawi la umm. Umm a zawi lutuk damdawi a la rui a maw umm umm vawihnih kha i ti leh ti la tha neih thak awm ti rawh bawihte ni hnih vel bak a buai lo ang a dam mai ang umm umm a hmeltha ti rawh bawihte umm. Umm a hmel tha bawk sia umm. Dumbbell kha lang. Pawilo. Umm lo la rawh hei uluk deuhin min rawn la loh uluk deuhin min la rawh aw eirawng ka bawl zo a hei ka pawt tawp mai puak loh chuanin ih umm lo kal hnai teh bawihte puak loh chuan a damdawi kha rui nasa lutuk a maw kal paih nasa lutuk a khawngaih thlak awm lutuk a tian pangtilum hian ka neng lo ang a. Fridge stabilizer lum kha a han chhim a, a bial a te sia stabilizer kha bial te reuh te kha a nia khami chungah khan mut a tum a mu thei si lo khaw ngaihthlak awm lutuk a chuan kan awrh mai nge mutui lutuk chuan khaw.